Vawiinah he lehkhabu hlu tak tlangzarhna huna a preview hun hmang tura min sawm hi ka lawm tak zet a. Kan Sports Minister te, kan Chairman te leh hetlai phungkhawm zawng zawng te hmasain chibai ka buk cheu a ni. Tichuan hei hmaah hau zel a nia, vawiinah hian a lehkhabu ziaktu hming angin ka pu lem lo ang a, a hming te pawh ka sawi bawl bawl mai thei a, ani hi kan hre theuh ang a, an then rual tha te tlai zingah in rawn kal khawm a, ani hi The Aizawl Post-ah infiamna chanchin lo ziak thin, Doordarshan-ah te pawh sports magazine programme buatsaih thin a ni a, tin All India Radio-ah te pawh a remchang hun hunah te infiamna chanchin lo sawi tawh thin a ni a, infiamna khawvel nen hianin an inhnim hnai hle mai a, vawiinah hetiang anga lehkhabu tlangzarh theih an puitlin thei hi a hmasain lawmpuina kan hlan nghal ni se. Tichuan vawiina kan lehkhabu tlangzarh tura hi han sawi tan nghal mai ila, a size a hi hei banner ah pawh hianin a lang a, a size a hi tlang lawn tak mai a ni a. 5.5 inches leh 8.5 inches trade paper pack paper bag an tih khami size kha a ni a, phek 224 a chhah a ni a, a chhut a sin lem lova chhiar a nuam em em mai a, felfai taka Thupui mil zela rem a nih avangin chhiar a nuam a nuam tawk hle a ni. Tin, a thuziak pui turin thupui mil thlalak a zep tel zauh zauh bawk a, hei hianin a ti hmuhnawm a han keu vel pawhin. Tin, he lehkhabu hi Fraser Media and Publication a chhut tir niin a cover design tu hi Lalthawmmawia a ni a, kan zingah a awm em nge? Awm kher lo a. Awm seng chuan kan din tir ang kan ti deuh a, tin a man hi cheng 299 a hralh tur a ni a, eng huang chhungah eng genre ah nge a awm ang kan tih chuanin hei hi non-fiction sports a ni a, sports thu ngaihnawm kan tih angin sports huang chhunga awm a ni a. Tichuan he lehkhabu ah hianin infiamna huang chhunga thu ngaihnawm tak tak Football khawvel te, tin I League atanga World Cup te, Boxing atanga WWE thlengin NBA te, Tennis Grand Slam te, Hmeichhe football te leh yma volleyball thlengin a huam a, a ziaktu mimal tawnhriat leh chanchin kan hmu bawk a. A ziaktu hma hau zel hianin a ziaktu thu hmaah hianin thil thleng tawh mah ni se hlui ve mai mai lo tur leh ngaihnawm nawn fo tur a ni hlawm tiin a ziak a. Heta a tawngkam hman ngaihnawm nawn fo tur tih hianin he lehkhabu ziah chhan leh nakin thlenga hlu tur a nih zia a sawi fiah chiang hlein ka hria a. Tichuan he lehkhabu ah hianin Thlantui far tih a ni a, eh then thumah then a ni a, eh thenkhatna hi beng ti varah tih a ni a, chu chu eh thuziak tawi 16 a awm a. Then hnihnaah hian mimal chanchin a ni a, thuziak tawi 11 a awm a, then thumnaah hian thutluang tih a ni a, eh thu eh thuziak hi pariat a awm a, chutichuan a vaiin he lehkhabu ah hianin thuziak tawi 35 a awm tihna a nih chu. Tichuan eh thenkhatna atang hian han sawi nghal pawr pawr mai ila, Chipchiarin ka sawi dawn lo a, a chhan chu ka sawi hnem leh lutuk chuanin inchhiar atan khanin ka it deuh bawk si a, chuvang chuan a tlang lawn takin kan sawi zel ang a. Eh, Bengtivarah tihah hianin thenkhatna Bengtivarah tiin bul han tan ta ila, tunlai tawngkam hi kan ziaktu hian a la emaw ni aw te ka ti a, a chhan chu hei Hallelujah Amen tiin bul in tan phawt mai teh ang tih hi lar em em mai a tunlaiah hian, ani pawh hianin thenkhatnaah hianin. Hallelujah Lalpan thil ropui min tih sak e tiin I League hmang khan bul a rawn tan a, I League a Aizawl FC an champion tumah min hruai kir a, kei ngei pawh hi Shillong lam tluang zawh khanin he I League inkhel final kha kan han kal kha a ni a, kei pawhin ka chhiar pah hianin ka lung a ti leng em em mai a, a hmunah a taka hmutu leh temtu ka nih avangin a lawmawm ka ti. Tichuan he then hi beng ti varah a nih angin Facts and figures, hei thil nihna leh chanchin kha a tam em em mai a, chhinchhiah tlak tak tak he thenah hian kan hmu a. The Greatest Show on Earth, FIFA World Cup a mimal record hrang hrang te, football huanga ber nihna hauhtu Pele te, Maradona te leh football a record chhinchhiah tlak tak tak Inaki Williams, Ethan Nwaneri te, Anthony Penenka chanchin te kan hmu a. Hengte pawh hi chipchiarin ka sawi lo anga enge he lehkhabu ah hian an rawn chuan ve ngawt chhan tih chu Keini hianin kan la chhiar zel ang chu. Tichuan he thenah hianin football chungchang kan hmu hnem a, football khawvel huapa chawimawina ngaihhlut zual Ballon d'Or kan tih te, Best FIFA Award leh Golden Ball lo chhuah dan te leh a thlan a nih dan te a sawi a. Thuziak 15 na football a chet ze mawi hrang hrang a tarlan te hianin sportsman spirit infiamna huang chhung hrang hrangah kan hmu a, chumi te chu min han hriat tir a. A ngaihnawm ka ti a, a then phei chu ka hriat ngai reng reng loh te lo ni a. Tichuan boxing huang chhungah hianin Min hruai leh a, chutah chuanin entu tam ber te, inhnek rei ber te khatianga sawi karah khanin boxing history pawimawh tak tak a zep tel zel a. Chu tak chu he lehkhabu hlutna hi he lehkhabu hlutna pakhat hi a ni a, a chhan chu thil a sawi tum kheng chat tho si hianin a thil sawi phenah background leh history a chhiartute tana enge rintlak leh hriat tur pawimawh tak tak hi a zep tel thiam em em mai a, chu chu he lehkhabu tihlutu a niin ka hria a. Chutiang chiah a ngaihnawm leh bengvar thlakin WWE chanchin te, NBA te leh Gentleman Sport kan tih Tennis te leh tual chhung infiamna Inter-Branch yma Foot Volleyball chungchang te a ziak bawk a. WWE a nih phei chuan nangni kei aia naupang deuh chu la tam vak lo maithei tuna kalkhawmah pawh hian WWE kan tih chuan in naupan laia Wrestling in ngainat zia kha in hre ve vek tho ang a, chuvang chuanin ani pawhin a ziaktu pawhin thlalak ringawt pawh a ngaihhlut zia te kha a rawn ziak tel a, chu chu a ngaihnawm hle a ni. Tichuan thenhnihna hi han en leh dawn ta ila, mimal chanchin a rawn thlur bing deuh a, mimal chanchin huangah hian khawvel huapa Milar footballer N'Golo Kante te, Gerard Pique te, Sadio Mane te leh UFC Cameroon fighter Francis Ngannou te, tennis khawvela mi bik Novak Djokovic te leh basketballer ropui LeBron James te a rawn ziak a. Chu bakah chuanin Mizo infiam mi chhuanawm tak tak enge he infiamna kan sawi a, Mizo hming lo lang nghal kan tih ang chi boxing tana thawh lawk Setea te, tin weightlifter Jeremy Lalrinnunga te leh hockey player Lalremsiami te leh footballer chhuanawm LZ Chhangte te chanchin kan hmu a, hei pawh hi chipchiarin sawi lo mai ila, amaherawhchu thil pakhat vawiinah hian ka sawi duh chu football ngainatute hianin enge kan inzawh fo thin kan tih chuan Messi nge Ronaldo kan inti thin a ni. Chutah chuan hman kumah hian JJ hi ka interview a, chutah chuan JJ hian thiam tak maiin Messi thiam ka ti a, Ronaldo ka ngaisang a ti daih a, tu zawk nge a duh kha a hriat miah lo a, chuvangin vawiinah hianin hei i Puma pawh hi kan zawt dawn a nih chuanin hint kan pe cheu ang a, Ronaldo nge Messi ti loin Messi nge Ronaldo in ti kher dawn nia tichuan a tan zawk chu hriat khawp mai le. Tichuanin thutluangah then thumna kan thleng leh ta a, hemi ah hianin thutluang huanga tual chhung enge thutluang huangah hianin tual chhung deuh hlek leh a ziaktu hian amah mimal tawnhriat leh chanchin kan hmu a, a tawn pawh hi a hma then hnih te aiin a hma then hnih kha kan sawi ang chuan facts and figures a tam a kan tih kha. Khami ai khan a mimal, a personal, tone-a kha a tam zawk a. Champhai Kana leh Sialhawk final inkhelh hmanga bul tanin Mizo World Cup kan tih hial khawp a entu tam leh Unji La si kan tih khami kha a inkung kaih dan te khatiang te kha a rawn sawi a. Tin, 2014 a Hoffenheim an rawn kal chung tum te pawh kha a sawi a. Chutiangah te chuan kha Roberto Firmino Liverpool a lut ta ina Mizo chhangban an ei ngei te pawh Tin, kei ngei pawhin thla ka lo lakpui tawh te a ni a, chuvang chuan chhiar a nuam ka ti hle mai a. Tichuan, hemi bungah hian thil tha deuh mai a ziah eh ka tih chu ih foot football ngainatu dik tak thlir a thlirin hei phul lem ih kan phah chungchang a rawn sawi a, tin phul lem bakah hianin Mizorama pawimawh chu Mizoramin Academy nghelnghet kan mamawh zia a rawn sawi chhuak a, hei hi pawimawh ka ti khawp mai. A ziaktu hian RTI hmangin zawhna a theh lut a, chutah chuanin Mizoram chhungah sawrkar enkawl phul Academy pangai pahnih chiah kan nei a, phul chu kan phah hnem tawh a, amaherawhchu Academy zik tluak tak pahnih chiah kan nei tih kha a hriat a. Chuvang chuanin vawiinah hian hei kan Sports Minister zahawm tak a lo kal a, hengte pawh hi a A a bul thut atanga tan a pawimawh zia te pawh hei kan ziak tuina a ziah ang hianin chu chu min lo hriat sak se tiin kan ngen pah nghal ni bawk se. Tichuanin a mimal chanchinah hianin tlem a zawng hi kan sawi tawng khan a then thumnaah hianin a ziak a, chungah chuan 2018 tuma Himalayan State Journalist Futsal Guwahati neia MJA hminga an kal a an champion thu kha a sawi a, a ngaihnawm ka ti khawp mai a. Tichuan Mimsa Riders te ho te leh I khatiang hruaitute leh riders te Combator a a zui chungchang te a sawi a, heta Combator a a zui chungchang ah hianin a tawn ngai loh tam tak a tawng a, chung zinga nuihzatthlak leh min ti nui mahni pawh ka khik suk na chu i a hotel changkang thlen na kha a ni a, hotel changkang a sawi hotel changkang a thlen tawh a sawi kha lunglei a chumi tih vel chu a nia, chuvang chuan khutlaia i five star hotel a a zu thleng thut kha. A buaina hmasa ber chu a chahbi phek chi te kha a nia. Khang atang te khan enge fiamthu enge nuihna tur a awm a, mahse kan nuihzatna kha amah nuihzatna ni lovin sports infiamna avanga A hmuh ngai reng reng lo tur an hmu te, khatiang zawng zawng te a ngainat em em infiamna avanga khatiang an nei thei te kha a hlu ka ti a, khatiang anga a tawn hriat te rawn ziah chhuah kha a ngaihnawm ka ti hle a ni. Infiamna a ngainat zia hi a kar lakah hian a zel a zep tel zauh zauh reng a, a hna leh infiamna chu inngheng reng ni mah se a hna hi nuam a ti em em tih hriat a, hei hi a thil ziah pakhat a ni a, hlawh san leh san loh hi a ni lo a. Hlawh lo pawn kan thawk peih hial zawk ang chu mawle tiin a ziak nghe nghe. Hei hianin ama hna a nuam a tih zia leh sap tawng han hawi la a dedicated zia hi a lantir leh zual a, a chhuanawm ka ti. A tawp kharna bung thum te hianin a lehkhabu thupui Thlantui Far tih hi a phawrh chhuak leh zualin ka hria a. Infiamna leh hring nunah hian lawmman dawng phak lo chunga hnehtu awm theih zia infiam mi case study a rawn nei a. Chung zingah chuanin Sadio Mane, Bayern Munich leh Senegal forward ni thin rethei tak atanga footballer rawn ni hlawhtlin hnu pawha a chipuite tana thil tha tih duh tlat mi chungchangte a rawn sawi a. Alphonso Davies te Canada refugee atanga Bayern Munich a luh dan te tin kan Mizo puite zingah Jeremy Lalrinnunga te a naupan lai atanga mau tlawna lung phuarkhawma inchawi ngat ngat te tin Lalremsiami Thenzawl a zir laia ih thir chhe thir chhia a hralh chungchang te khang zawng zawng te kha a rawn sawi a, chu chu ih eng nge sports huang chhung infiamna huang chhungah hian hnehtu rau rauah pawh tlawmna nena bul tantu te ih khatia ang hnehtu te kha chu an ropui leh zawk zual zawk niin a hriat a ni. Tichuan lehkhabu bung tawh berah han thleng han kal ta ila hei hi lawmman tih a ni a, lawmman tih hi nichinah kan Hruaitu kan ih hunserh hmangtu pawn a rawn sawi a, lawmman hi mihringte chuanin lawmman beiseiin thil kan ti thin a, infiamna huang chhungah pawh kan inchuh ber chu lawmman kha a ni a. Chutiangah chuanin he lawmman hi a ziaktu hian thiam takin allusion kan tia, hei hi literary term a nia, awmzia chu khaikhin teh khin tihna te pawh niang a rawn hmang a. Chutah chuanin a tawp khar nan hian kan sakhuana Kristianna mita thlirin khawvela kan cham chhung hianin thih hnu lawmman Chhe thei lo dawng ngei tura intihsiakna bei turin a lehkhabu kal tlang hianin kan ziaktu hianin a tawp khar nan min chah a ni. A ziaktu meuh pawh hian hei kan hmu anga a banner ah pawh hianin infiamna thu ngaihnawm tih khi bracket in a dah a, chuvang chuanin he lehkhabu hi a ngaihnawm lo thei lo a, infiamna ngainatute tan a hlu a, a ngaihnawm piah lamah a bengvar thlak em avangin infiamna ngaina lotu tan pawn chhiar mak mawh a ni a. Tin, a tawngkam hman hi a eng nge chhiar a nawm mai bakah he lehkhabu ti hlutu chu Mizo tawng dik thlapa ziah a ni hi a ni a, hei hi a lawmawm ka ti a. Tichuan, a tawp khar nan lehkhabu tuh lehkhabu hlutna hi han teh dawn ta ila, engtin nge tehna hrang hrang a awm thei anga mahse chung zingah chuan a ngaihnawm em, a rintlak em, tawng a hmang dik em, chhiartute an chhiartuten an tangkai pui em tih kha kan inzawt fo thin a. Chutah chuan he lehkhabu hian chung tehna hrang hrang te chu a tlin viauin ka hria a. A ziaktu hian thlantui farin a zawng a, thlantui farin a pan a, thlantui farin a sual a, thlantui farin infiamna thu ngaihnawm bu hi a puitlin ta a ni. A chhunzawmna pawh thlantui far hian a la hrin, thlantui far hian a la hrin ngei ka beisei a ni. Ka lawm e.